ole voin ni somni panga July ani a primary department ten kan Zirlai kan Zirle don ani voina chuan Zirlai som pariat na rorel tu Ehuda chanchin ti kan zir don ani Bible chang chiar tur ronda hi rorel tu te bung thum chang som pani atanga chang som thum ani a thui deuh hlek china hei hi in lampanga lo chiari la change kan Zirlai na min ko hmu tum chu pathianin a ko tu lama hoi chin ti ani ole Israel te kanan rama shwai lut tu kha kan la sia emle Joshua ani tro Joshua khan Israel fa te kha kanan rama shwai thleng ani tro chuanin Joshua shwaina hnuai a hian Israel ten kanan ram kha an luta ti chuan ram chu nam sang te khan an in sem ta thlia ani kanan ram an thlen hnu khan mo an ma ni ram chan thewa chuan an in beng bel ta hlom ani chuanin khatia kanan ram an han lua tak hnu khan ai gupta ram atanga shwai chuak tu pathian chu an lo the hila an kiang nam dang te pathian ka an be ve ta mai zel ani Israel fa te khanin an thla te lo muanga aral muanga kanan ram an thlen hnu khanin an pathian ka an lo thei hil ta a Israel te hi nam dang lam tak an ni a an pui om to lo tura pathianin a thlan chhuat te an ni mo Israel fa te hi chu wang chuan pathian po Israel fa te laka chuan a thik thu che em ani mani pathian kalsana namdang pathian ti an biak thina wang khanin an mani shemnan an kianga an mel manam te kha pathian khanin atti chaka Israel fa te kha an runa sala ti an man china ti chuan Israel te khanin an shom na satak avangin lalpa an awa chuanin pathianin chan chuak tu apele china ni mo chutia anga Israel fa te lo chan chuak ve to tu chanchin kha voinia chuan Ehuda chanchin kha kan zir don ani chu ti chuan Moab lal eklon chuanin amona thla te le amalek thla te ho chu som khomin Israel ho chu anwa beita ni chu chuanin tum kho pui Jericho chu an lak saka Israel ho chunga chuan rowan rel ta a chuanin Moab ho hian Israel te hi kum som pariat lai an om betani chu Moab ho te khanin ti chuan Israel ho zinga mi Benjamin nam ami Ehuda chuan ruam man na fel tak nein eklona Moab lal nena khanin lom man petur ang khan vakal ta ni an vakal ta a lom man keng tu te an kir hnu chuanin lal eklona muturin apindana chuanin alut ta ni Ehuda khamo chuan a korfual hnuaya a chem te pai chuanin eklona dula tak mai chuan a vitlang ta pok mai ni eklona chu pathau pui mai hi nia chuanin a thau khan a thisen chuana kong adanga thisen chuak tamsi lovin chemte a vi tlangin alo thireng mai ani chu tikhanin moa phote la khanin ngai that lo na nei lovin an lal kha a in ti thlandaya enge alaha chol mei mo tikhanin thlamuang takhanan lo oma chuanin mutura an vakal chuan a hliam tur lo khan lo thireng mai ani chu chutia an boi noi lai chuanin Ehuda kha Ephraim tlangram lo thleng dei to a chuanin Ephraim tlangrama chuan to tro thamin Israel fatika a ko khom ta a lalpan Moab ho te hi kan kuta min peto ani ibeyang ukha yatia ti chuan Israel thla te ho khanan beita a Jordan luya khan lo changin luidai kai masa apiang khan an lo that ta mia me ni chumo pathianin Israel thla te ho kha chanpuya atti chaka chuanin Moab ho mi om khau chale mi hoi sen tha chiao kha mi sing khat zet kha an that ta ni ti chuan Israel te kha kum somria chung zet zalenin an lo om le ta ani chumo Israel te khanin an sual na ta pathian an au chuan pathian na ngai dam china an har sat na chu ati kyan sak china ni chu wangin ring tu in pathian au tam chuan chakna pek ani a arin ngam ero chuan lotlin na amudon ani pathian chu chanpui ngai ti chanpui chin tu ani ti kha keni pon sherengila cha ange kha zung kha kan Zirlai ani a chuanin kan thuvon te kan chiarang sam number somli paruk na chang khat pathian chu kan in hum him na le kan chakna mang an laia chanpui ver tu hnai rengani ti ani
atop zo na te hi kan chiarange zo na pakhat na chuanin Israel ti kanan ram shwai lut tu khatunge ti ani a Joshua ani pani na chuanin Ehudan Moab lal atha khatunge ti ni a eklona ani pathum na chuan Israel tin Moab mi chakhwai sin engzat nge an tha ti ani a sing khat an that ani o palina chuanin Ehuda hne na hian kum engzat nge mel malaka zelen na apek ti ni a kum somria chung ani pangana chuanin pathian autamin enge kan hmua ringamin enge lo thleng thin ti ani a chan na chuan pathian autamin chakna kan hmua ringamin hlotlin na alo thleng thin ti ani o khazong kha kan zirlai ani voina kan zirlai telal pan kan zatan malmin som sakro se amen